Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan muhil thawh harh a hun tih part ii kan chhandamna ni a hnaih tawh avangin tih thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain Pathian thu kan innghahna tur Rawmbung 13 chang 11 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Paula'n he thu a sawi lai hian a lehkha thawn lo dawngtu Rom khuaa ringtute khan Paula thusawi awmzia hi an man thiam khawpin a rinawm a. A chhan chu Rom khuaah Lal Isua ringtute an lut zel a, Juda mite, Jentail mite pawh an ni e. Ringtute an lo pung zel a, Lal Isua chanchin an sawi zel a. Tichuan, ziaktu thenkhat chuan Kristus a chanchin avangin an ngaithei lo ta hle a tih te pawhin an sawi a. Chu Kristus-a chu Krista sawina a ni a. Lal Isua chanchin an sawi thin te avang chuan Rom khu a ringtute hian ngaithei lotu an lo nei ta zel niin a lang a ni. Chutianga ngaithei lotu leh dodaltu te zingah chuan ringtu inthlahdah leh thlarau lam nuna mutthluk a chi tawh lo va. Harh kar khan ringtu an nih tirh lai aia an chhandamna nia hnaih tawh avangin inpeih renga awm a ngai a ni tih he thu hian tarlan sak a, an infuih a ni. Rom khu a ringtute khan Lal Isua Krista tlanna zarah amah neitu an lo nih tan tirh khan chhandamna an chang tawh ngei a. Amaherawh chu Paula vek hian Rom bung riat chang 24 ah beiseina in a ni, chhandamin kan awm ni tiin a sawi a. Hmuh theih reng beiseina hi beiseina a tling lo va. Chuvang chuan chhandamna chu a thuin kan changna a beiseina in hmuh theih loh chu kan beisei a ni. Chuvangin chhandamna chu a takin kan tan dahin awm mah se, a taka chhandamna erawh hun tawp rorelna nia kan chang dawn a. Chuvangin chhandamna huangah lut tawh mah ila, Paula'n kan rintirh lai ai khan kan chhandamna ni chu a hnai ta zawk e a han tih hian a entir chu khawvel tawp hun Lal Isua'n Setana leh a hnathawh a thil tih theihna a tih chhiat sak a, Krista a muhil te thlan ata an lo thawh leh hun tur khawvel hun tawp a sawina a ni. Chhandamna chang tura a step hmasa ber chu rinna a ni a. Rinna a lut tawh te chu rinna in hma lam panin an kal zel a. Kraws pu a Isua Krista hniak chhuiin kraws puin an kal zel a, tiam chin lam panin an kal zel a. Nitin ni a liam zel angin chutiang anga rinna a ram tiam lam pana kal te chu chhandamna a thu a, Rinna a kan dawn kha a tak taka kan dawn hun a hnai zel a ni tiin tah hian a han tarlang a ni. Chuvangin Paula hian Krista chu ruk ruh anga a lo kal dawn avangin zu hmuna min tawh loh nan, nawmchenna hmuna min tawh loh nan, khawilai daiah emaw a drugs te nena kan tal vel min tawh loh nan, Eirukna dawhkana min tawh loh nan Be on your guard, inveng rawh u, Be alert, harh vang rawh u, Watchful, ngaihven ula, Look up, chung lam khi thlir rawh u, kan chhandamna ni hnai ta e, harh rawh u, harh rawh u min ti a ni. Ringlo mite hi chu an thlarau mit a la meng lo hrim hrim a, harh rawh u han tih chiam theih pawh an ni rih lo. Chuvangin Kraws thu pawh an tan chuan atna a la ni rih a. Muhil tih erawh hi chuan ringtute thlarau nun mutthlukna avanga inthlahdah, thlarau lam nun mutthlukna avanga thianghlimna kawng ata peng bo, thlarau lam nun mutthlukna avanga felna leh rinawmna kawng mutthluk san hei hian a kawk a. Chutiang dinhmuna awmte chu harh rawh. Tho rawh min ti a ni. Thomas Guthrie chuan, Tawngtai aia nuam tih i nei a. Bible aia lehkhabu dang i ngainat a. Biakinn aia in dang nuam i ti a. Lalpa dawhkan aia dawhkan dang i duh a. Krista aia mi dang ngaih pawimawh leh venthawn leh hlauh zawk i neih chuan harh rawh a ti a ni. Chumi huangah chuan kan tel ve a nih ngat chuan tukinah hian i harh ang u. Koh kan nih lai hian ei tur a ni a, min auh lai hian harh tur a ni. Nizana kan mu tukinah kan tho leh ang hian thlarauah harhna chang turin harhna neitu Lalpa hnenah tawngtai ila, tih har a kan awm theih nan harh i duh ang u. I duh chu neih tumin i bei thin a ni. Tukinah hian harh i duh chuan inpe rawh. Pathian ngaihsak rawh. A thu ah ding nghet ang che. Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam takin min kai tho leh a, kan han harh leh hi kan van lawm em, lawmthu kan sawi e. Hetiang ang chiah hian thlarau ah pawh tih har a kan awm theihna turin nangin i thlarau in hna min thawh sak ang che. Lalpa, khawvelah hian mi tha ber emaw intih hi awl thin a, midang tehtu nih hi awl em em a, midang teh tling lo, mahni felh lohna kan inhriat reng pawh chawp leh chil a, inngaidam a intheihnghilh a, keini aia fel zawk te pawh an tlin lohna lai hmu tling lo thin mihring kan ni a, chutiang chu kan dinhmun a ni. Lalpa, tukinah hian kan zavaiin nangin I tih harh kan ngaihna zawnah kan mut thlukna ta min ti harh ang che. I khawngaihna kutah kan inkawl tir a, kan vawiin hun te i kuta inkawl tir chungin heng hi min hmangaihtu Lal Isu Krista hmingin kan rawn ti le.